Rom khuamite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn Bung ruk chang 12 atangin ka lo chhiar ang. Bung ruk chang 12 na. Chuvangin in taksa duh zawng inzawmna turin in taksa thi theiah chuan sualna in rorel suh se. In taksa pengte pawh fel lohna Fel lohna hriam hrei atan sualna hnenah pe phal hek suh u. Amaherawh chu mithi zing ata nung leh angin Pathian hnenah inpe ula, in taksa pengte pawh chu felna hriam hrei atan Pathian hnenah pe phal zawk rawh u. Sualna in inchungah thu a nei dawn tawh si lo. Dan rorel a awm na awm in ni lova, Khawngaihna rorel a awm in ni zawk si a, pakhat chhiar leh ila. Rom bung 12 chang khatna ka chhiar leh lawk ang. Rom bung 12 chang khatna ka chhiar leh ang. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawi nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Philippi bung hnih changa chauh ka lo chhiar leh ang. Philippi bung hnih changa he rilru Krista Isua pawh a awm bawk kha nangmahni awm rawh se. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluk a awm chu thil thlak hlel hleih theiah a ruat lo va. Mihringte anga lo piangin bawi anga a insiam a, amah leh amah a intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta a, Kraws a thihna ngei chu Lalpana thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen. Vainia thi khawp hial a thu zawmin tih Pathian thu zir ho kan tum dawn nia. Pathian nen in tawngtai ang. Hallelujah Hnehtu Lalpa, i hnehna puan zar kan chhungah min zar sak thin avangin lawmthu kan dah ta che. I vantirhkoh mi thianghlim te pawn an hrilh phak loh chanchin tha. Keini sual pai reng ten inthlahrung lo leh tlangnel taka kan sawi ve ngamna hi i khawngin thlarau kan chhung a inuntir vang a ni tih kan hriatin sual tur reng reng kan nei lo. Kan chhuang che a nangmah i hming thianghlim kan fak a lawm thu kan hlah ta che. I thu vawikhat sawi hi kan za atan damna tling a ni e. Vawinia pawh Lalpa thi khawp hial a thu zawmin tih thupui zir ho kan tum a ni. Lalpa, i thlarau finna in min thuam la, mite mamawh min sawi tir la, mimal tin awm chunga diabola kulh bing sang i thu in hriat la, Lal Isua kan hnenah chawimawi ang che. Chatuana dai leh tawh ngai lo tur ei inpuanna ni ah vawiin ni hi ni man tam takah min chansak ka dil e. Lalpa nun nei lo ten nun an lo neih nan, Hmanuai thla leh khup zawi tawh ten chak tharna lo chang rawh se. Taksa nana nei mek nge ten damna lo chang rawh se. Rilrua vei bik nei ten chawlh hmun lo chang rawh se. A rual awt lutuk ten hahdamna lo chang rawh se. I thlarau thianghlimin kan zain min khawih hrep ang che. Lalpa i thu ka sawi laia Setana tan lak theihna zawng zawng keimah lamah te, ngaithla tu lamah te, Lalpa kan do thiam lo te kan do zawh lo te min ven sak la. Mimal tin chhungah hretawh intihna te, chapona te, mutchhuahna te, ruihhlo hmang te, ngaihtuahna bawlhhlawh te, hisap tha lo te, zauthauna bawlhhlawh te, thinlung ramtla te, rilru vak vel te, mit nin hlei te ngaihtuahna nin hlei te, beng nin hlei te ngaihtuahna chavai te, Thlarau Thianghlimin min phuahsak vek ang che. Vawiin chhinchhiah tlakah mal min sawm la, kan hnena i inpuanna niah mal min sawm kan dil. Kan za hnenah thu sawi la, i inpuanna thianghlim chantuah min siam ang che. Lal Isua hmingin lawmte sawi chungin kan dil e. Amen. Pathian thuin kan chhiatzia leh kan chungpikzia min hrilh hi hmangaihna a ni. Tian fakin awm rawh se. Rul thlah kan nih min hrilh hi hmangaihna a ni. In pa Diabola min tih hi min hmuhsit vang a ni lo, min hmangaih vang a ni. Peka hi pek sang a zawk. Pek an tam lutuk a ka buai tlat zel a. Peka hi zipper zip lo in a lo kal a, e kha peka hi zipper kha i zip lo nia tia ka hrilh kha ka hmuhsit vang a ni lo, ka hmangaih vang a ni. A fel lohna lai tak zep lo a ka hrilh dawp kha hmangaihna a ni. Duhsakna a ni. Rawlthla in ni, mi hur in ni, mi bawlhhlawh mi in ni, Setana fa in ni, engmah lo in ni, Bible in min tih hi Pathian in min hmuhsit vang a ni lo. Kan lo lungawipui Setana zia hi lungawipui chi a nih loh hi min hrilh hi hmangaihna a ni. Tiang fakin a rawh se. Thatna kan lo neih ve pawh vana rorelna dinpui tlak lo a nih min hrilh hi hmangaihna a ni. Felna kan neih pawh rorel ni a dinpui tlak lo, Setana a mi felna thatna mai mai kan lo fel ve, kan lo tha ve, kan lo ring ve, kan lo dawh thei, kan lo ti ve hi engmah a ni lo tih min hrilh phiar phiar hi min hmuhsit vang a ni lo, min hmangaih em vang a ni. Pathian fakin awm rawh se. A vur zawng hmangaihna chauh hi hre suh u, a hriat zawng hmangaihna pawh hrethiam rawh u. Vur thur thur, a malsawm zawng, a dam zawng, a tluang zawng, khati zawng chauh kha hmangaihna a ni lo. I duh lai tak pawh Lalpa in a thiah sak che kha Pathian ei tluk luh loh theih lohna tur a ni a. Ka fapa te ber khian a tet laiin chemte hi a duh em em mai a, a u nen thil an chan a, A kut hi lo zai kak duai mai a, damdawiin ah kan tlanpui a, kan chhui tir nghal a hmun ser lian chui a. A kut a vung bur a ti hian kan kan tuam a. Ka han hawng chho leh chu tuk thumna vel a, chemte lo hum leh a vang tawh mai a kut na chung khan. Chemte duh lutuk mai hi. Pa hmangaihna chuan a a duh lai tak chemte kha ka chhung. Bawihte i inzai leh ang i kut a at leng nan a i ti leng khawih. A la duh chung chung tap vawn vawn a ka chhuh kha hmangaihna a ni. Lalpa tel lova i tleipui em em kha Lalpa hmangaihna chuan a thiat thin ang che anga, vun zawng hmangaihna chauh hi chhiar thiam suh aw, thiat zawnga hmangaihna hi chhiar thiam ang che aw. A khal deuh em? A ngaihnawm lo em? Mizo rilru hi a corrupt ka ti lutuk a, mihring rilru hrim hrim. Lal atan chuan kan duh lo, chhandamtu atan chuan kan duh. Kan tan nun se chu kan duh Pathian hi a tana nun let kan inphal tlat lo. Kan rilru hi kei chu a corrupt ka ti. He min hmangaihna chu kan lampui vut vut, lampui tham a ni reng a ni. Mahse Pathian chu i hmangaih ve em? Ram leh chang 28 te mi zawng zawng tan a sawi lo a nia. Bible ah kan thatna turin kawng engkim in a thawk a tia lawm tih ringawt a harsatna leh mang an la intawh apiangin a Bible ah pawh kan thatna turin kawng engkim in a thawk a tia lawm. Hei hi mi zawng zawng tan a sawi lo, Pathian hmangaihtu te tan a sawi. Kan chhiar ang aw, Ram leh chang 28 kha aw, Pathian hmangaihtu. Pathian hmangaihtu i nih ve phawt ang ai. Pathian hmangaihtu i ni em? Pathian hmangaihtu ama ruat anga ko a te tan a ti alawm. Mi zawng zawng tan a sawi hlei nem. Chhandamna chu mi zawng zawng tan a sawi a. Pathian hmangaihtu i ni pha ve em? Ama ruat anga koh i ni em? Chu mite tan chuan an thatna turin kawng engkimin a thawhsak hlawm thin. Phek beih chi a ni lo, hnatlanga beih chiam chi a ni lo. Chuvangin vawinia hei kan hriat ka duh khawp mai a, Pathian hmangaihna hi a thuk a, ka hriatfiah tirah phei chuan min hmangaih bik emaw ka tia. A chhan chu ka zu inpui ka thian te drugs ka tihpui te an OD an thi sup sup a kan dam bik te vawiin thleng a rawn bawl a ke ka pen a min hmangaih bik a hriat deuh daih ka nei thin. Mahse Pathian hmangaihna hrefiah piangin min hmangaih bik emaw in lo ti ve tho a, Pathian fakin awm rawh se. Amen. A pui hi ka ti lutuk a kei chu. Ka thianpa in Pastor Naupang te in pastor kan ni a ti. Pastor conference a awm a, khua pakhatah pastor inhmuhkhawmna. Tah chuan kan va kal ve a, kan la thalai hlawm theh thawk khawp mai a, Pastor rual ho. Kan thlen in kha Pastor senior inah kan thleng a, kan Pastor fanu kha hmel tha khawp mai a ti. Kan star ru vek a ti. Kan ngaizawng ru vek a mahse pastor te hmingin kan ni ve sia thlenin te pastor senior fanu han ngaihzawn thut thut kha a mawi chiah si lo a kan rilru hi chuan kan sawi chiah lo na a ih kan star ru vek a ti. Tichuan conference kan nei a kan zo a kan hawn a lo hun ta haw turin kan insiam a kan hawng tur kha Min chibai hlawm a ti. Keimah min an rawn chibai kha mi chibai pahin ka kut phahin a kheuh a ti. Ti mi kheuh zauh. Mi kheuh rawh. Aw ti khan a zai a ni. A ti thin a niang. Pastor fanu hmeltha lutuk khan kan hawng tur kha inchibai pahin ka kut phan mi kheuh zauh. Ka lawm lutuk hi ka kut pawi ka phelh phal lo a ti. Kawng tuan mai hian rilru in a awm veng veng ka rilru chuan hmiah mai a, ka tan a lal ruat ka ti tawh a ti. Khua kan thleng a motor te kan inlang thla a, thingpui dawrah kan chawl a, thingpui dawrah te chuan tuman pastor rual kan nih khan hre chuang lo va, kan thlen in pastor senior fanu hmelthat zia khan an ti ti a, an sawi chho a, an sep chho tan inti changtupa tawkin Ka sawi duh lo vel a ti tawp a tawp a an ti ti tial vai tawh lamah khan inti thei ve a, kei chu kan kal dawn a kan inchibai khan ka kut phah min thleuh a ka ti a, ka insawi theih teh reng nen kan vai min lo kheuh vek a ti, keimah chauh kha min kheuh maw ka ti, midang pawh lo kheuh vek a ti, chu chu eng nge sawi ka duh zan vawinia hian. Pathian hian min hmangaih bik emaw ka lo ti a, a hmangaihna hre fiah tawh reng reng chuan min hmangaih bik emaw kan lo ti vek a, kan vai hian min lo kheuh vek a ni. Chu Pathian fakin awm rawh se, kei chauh hi min lo kheuh emaw ka ti a, a lo kheuh ve vek cheu a ni chu. Chu chu Pathian hmangaihna kalkawng ah hian inhriat ka duh a. Chutih rualin Pathian chu kan hmangaih let ve em tih lai hi hei mi nun beidawng te hi an chhuak teuh mai a, Mizoramah te hian helaiah ka hre lo va. Kan thalai rual zingah mahni intihlum, suicide an tih ang hi an tam em em mai a. Tih ngaihna vak a awm si lo, talk show te an nei a, a ven dan tur ngaihtuah hotu pawl te an awm a. Mi intihlum tur chu chumi hunah chumi ni ah chumi ah hunah chu ka intihlum dawn a tih report a awm si lo ven ngaihna i vang khawp mai a. Mahni intihlum hi a buaithlak khawp mai a. John a tawnkhat bungtum chang 15 ah khan Tual khat chatuan nunna pai reng an awm lo tih a inziak a. Mahni an intihlum hi chuan Pastor hian vui pawh hi a phur awm loh hi ka ring thin a. Mizo rilru ah hian enge in rilru awm ve chu ka hre lo a, mahni intihlum hi chu van kai lo tur deuh hian kan rilru a in ngaihdan hi awm deuh a. Tualthat chatuan nunna pai reng an awm lo, Bible in a ti sia, amah leh amah inthat sia, vanram a kai lo vang a, meidil a tlang a. Khatiang deuh khan sawi duh chiah lo mai la kan rilru ah hian nghet deuh thil hi a awm a. Kei chu ka awi ve lo va. Mi vanram an kai tur leh tur lo hi an thih dan in a hril hian ka hre lo va. An dam that lai khan a vang lai khan a siam tur hian Pathian a ring em tih zawk a hi. A thih dan chu eng pawh ni se, chu inthah a thiang mahni intihlum a thiang tihna a ni. Chutiang lamin ka hawng zau lam a ni lo va, engtin pawh lo thi se Isua ringtu a ni em tih lai zawk a kha ni ka ngaihtuah ni kei chu. Vanram sak nan chawhma tha pawh seng lo hian a kai tur an lo strict ve viau ringawt pawh hi a dik chuang awm ang le ka ti a. Enge mi vanram kai turah chuan i lo ui kawm ve em em a hek thei chuang ang mai tih te ka ngaihtuah thin a. Chhandamna te pawh hian mi zawng zawng chhandam a awm ah leh thu tak hriat dawt. Mahni intihlum kan tih hi eng chinah nge kan kan pan bun dawn? Inawkhlum te chu a inawkhlum a, amah intihlum a ni mai a. Inchhawng a zawng thla te pawh a, a zawng thla intihlum a ni mai. Silai inkaphlum te pawh a in amah inkaphlum a, chemte intihlum te pawh amah intihlum. Mahni inthat, tualthat, chatuan nuna pai reng mai dil a kal tur hi kan ngai deuh tlat zel a. Eng chin hi nge mahni inthat kan tih hi? Suicide kan tih hi? A nih leh BP sang a nei a, zunthlum a nei bawk a, doctor in vawksa ei tawh suh, bawngsa tui hang te hawp tawh suh i tih leh chuan i thi mai ang an ti a, inneihna a va kal a, chhungte hmuh phak lo a, nupui te khap phak lo a, bawngsa tui hang a va hawp hrep mai a, vawksa thau a hmawm nghek bawk a, a BP sang a rawn zual a, stroke in a tlu tawp a, a thi nghal a. Amah leh mah inthat a ni tho lo a mi? Bawngsa in a inthat. Vawkthau in a inthat. Doctor in zu in tawh suh i in leh chuan i thi ang an ti a, a in zui lui zel a, a thi ta a, amah a inthat a ni tho lo a mi? A muang deuh a ni mai lawm. In aw lut te, in kah lut te thut a nia, in vih lum te pawh thut a nia, mahni in ti hlum kan ti a. Meidil tla tur tiat ah kan treat deuh a. Mei i zu a, cigarette i zu a, i cigarette zu vangin cancer i lo vei a, i thi a, nangmah i inthat a ni tho lo mi. Sahdah i huam avangin cancer i vei a, tiranga eng emaw tih lo lo i tih avangin cancer i vei a, a tawpah i thi a, nangmah i inthat a ni tho lo mi? Meizial cigarette in a inthat, sahdah in a inthat, vawksa in a inthat, bawngsa tuihang in a inthat, a hmanrua kha hrang a ni mai lo mi, a muang deuh a ni mai lo, ngaihtuah chiang lo tih ang hi. Chuvangin tualthat chatuan nuna pai reng an awm lo a tih chauh hi la suh u, a hma khan chhiar mah teh. Zawn a thawm khat bung thum chang 15 kha a hma khan chhiar teh. Tualthat chatuan nuna pai reng an awm lo a tih hma khan eng nge sawi? Tu pawh unaute hua leh hau chu tualthat a ti teh teh a, a dawp chiah a, tualthat chatuan nuna pai reng an awm lo a tia. Mahni intihlum lam hi kawk hi ka hre tlat lo he thil hi. Unaute huaha kha a tual that i ni a. MMC ah pawh hian MMF in ti zawng e, he ka buai chiah a buai na. MMC ah pawh hian huat ran i nei em? Tual that i nih chu. Chu chuan chatuan nunna pai reng an awm lo a ti mai lo. Mahni intihlum lam hi kawkin ka hre tlat lo. I thawhpui te ah te ngei deuh te i neim, huat te i neim, hauh te i neim, hauh nei miah lo, huat nei miah lo, tumah kan awm lo, kan vaiin tual that vek kan ni a, chatuan nunna pai reng kan awm loh avangin khawngaihna in Lalpan chatuan nunna Lal Isua chatuan nunna rohlu hi min pe a, Pathian fakin awm rawh se. Chu chu kan vankaina chhan tur leh kan vankhua leh tui nihna chhan tur chu Isua Krista ah Pathian fakin awm rawh se. Lo ngaihtuah zui ro aw tual that ka ka sawi chungchang kha. Chuta Isua nun. nun min pek a, a thlawhna chhandam kan ni a. Pathian fa vuah kan ni a, nunna pawh hming ziak kan ni a, rorel hi a thiam chang ngei ngei tawh tur kan ni a. Chu mite nitin ke pen kawngah chuan a beram tena aw kan hre thin a, chu Pathian thu lo thleng chuan kan tih lai sual hi min thlah tir rawh se. Kan tih ngai loh pawh min tih thar tir rawh se Pathian thu hian. Nizana kan sawi ama thu ngai rawh. Pathian thu hi ngaichang rawh. Chhandam nan chuan kan zawn chhuah a ni lo, Fapa Isuan min zawng chhuak. Chhandam kan nih tawh hnuah chuan Pathian zawng peih rawh. A inpuanna thar dawng tur chuan zing hma takah sumdawng ho leh nungchate bengchhen hmain, Lalpa, thu sawi rawh, i thiahhlawhin ka ngaithla tiin Pathian aw ngaichang rawh. Zawng peih rawh, chhandam nan ni lo, chhandam nih tawh hnuah a inpuanna thar dawng belh zel tur chuan tawngtai taima rawh, Bible chhiar taima rawh, inkhawm taima rawh, Pathian hi zawng peih rawh. A zawngtute hnena lawmman pek hmang a ni. Chu Pathian aw nung chuan i tih ngai loh tih tir che rawh se, i tih thin tih ngai tawh lo tur te hrilh che rawh se. Pathian thu lo thleng hian kan tih lai min thlah tir thin, Pathian fakin awm rawh se. Pathianin Abrahama hnenah fapa pek a tiam a, a ki kawi a nia, a ki kawi a nia Pathian thu hi. An nu an ching tlat mai. Pathian what play dan hi i ngaihtuah em? I thlah te ang si zat in ka ti pung ang tih thu tiam a, a a chi thlahna tur ber sarin ching tlat mai. Pathian what play dan hi mak in ti em? A chin loh ten a theihna in an pung amaw tih ang asin, Lalpa theihna lovin an pung thei lo tih a hriat a ngai alawm. Mosia nen Aigupta ramah a va kir leh ta la, khami Israel te saltan va chhan chhuak rawh tia a va tir te te a, a va biak tur ber Faro thinlung an lo ti khauh daih. Pathian uat play dan hi ngaihtuah ngai a ni. Faro thinlung te kha lo ti nem awm zawk ta. An ti khauh. A chang chu maw, amah Mosia khan ama theihna in a hruai chhuak a maw a inti ang tih Lalpan a lau lawm. Pathian theihna in a hruai chhuak a, amah chauh chawimawi a awm dawn vang mawle. Pathian ropui rawh se. Kan theihna kan ti emaw kan ti ang tih Lalpan a hlau. Lalpa in thil engkim hi kan ti thei a ni. Min ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei. Isua nen chuan engkim a ti thei tih zawk a ni. Amah Isua chawimawi a awmna tur hi Pathian pakin ruah se. A tawp a tawp a Isaka a pe hram a. Isaka nupui a nei leh Rebeki an la ching leh a nia, a thlah te ang si zat ni tur kha e e e. Mihring ngaihtuahna atang hi chuan maw Pathian hi a diam tih mai tur a nia. Amah lo in engmah an thei lo tih kan hriatna tur mawle. Amah lo chuan engmah kan ni lo tih kan hriatna tur hi mawle. Isaka lo piang a, mipa naupang fel tak a ni ve tawh a, Pathian bawkin Abraham I fapa neih chhun Isaka kha Moria tlang pakhat ka ruat sak ah che halral thil a mi hlan rawh. A pek chhun pawh a dil leh bawk si. I ngaihtuah ngai em? Abraham i fapa pahnihna te pawh han tihsak ve awm Pathian pawh hi tiraw? A hma khan pawh i nu Hagar-i lakah Ismael a lo hring tawh sia tiraw? Chumi hnuah Sari lakah i Isaka hring a tiraw? A fapa pahnihna tiraw? Pathian hi a ti mak i ti em? Abraham i fapa neih chhun Isaka a ti daih. I fapa pahnihna te pawh tihsak ve awm tak tiraw? I fapa neih chhun Isaka Moria tlangah mi hlan rawh a tih khan, neih chhun Isaka a tih khan bawihnu laka mi a u Ismaela kha a hnawl a ni tih a sawi. Pathian pakin rawh se. Lal Isua hi kan neih chhun a ni a, kan mize sual fa u hi hnawl, vah ro luah lo tur ei hnawl a ni tih a puang nghal. Pathian pakin rawh se. Isua hi i neih chhun a nih chuan i neih sa ngaihmelh mi hur duh ang ti tau khang i neih sa zawng zawng kha fa u kha hnawl an nei tih a chiang. Pathian pakin rawh se. I fapa Isaka kha min lan rawh tih ve mai aw, i fapa pahnihna te pawh tih ve awm tawh lo, Pathian pawh hi i fapa neih chhun, neih chhun, a neih chhunah Isaka a puan chuan a u Ismaela kha a fa a ngai miah lo tihna a ni. Chuan Isua hi kan neih chhun a nih chuan kan mize sual hi Lalpan kan neih a ngai miah lo. Pathian thu hi a ril lutuk a. Tichuan Moria tlangah, Moria ramah tlang pakhatah hruai a chhiahhlawh te nen an kal a, He chhiahhlawh ho te leh a sa te ruangah a dun chhiat tikhan awm rawh u, naute nen hian tlangah Pathian tan an bia nge tin pa fain an chho hnak hnak a, Halral thil lan an hlan ni dangah pawh hruai thin tawh tho a, Isaka khan a man vek a ni. Thing an keng a. Tui an keng a, a sa tur kel emaw, parva emaw, thu ro emaw, beram emaw an keng thin a. Khami ni khan a sa engmah an keng lo a, thing chauh an keng a, tui chauh an keng a, mei nen Isaka thing a put tir a, tlang an chho dun hnak hnak a, Isaka'n ka pa, thing a awm a, tui a awm a, khawnge a sa tur? A pai nangmah hi mawle, nangmah hi mawle ti loin Lalpa tlangah Lalpan a ngaihtuah ang chu zui chho hnak hnak mai. Marina hnenah hian Pathian thu lo thleng sela, i fanu neih chun awm awm i kha har ram i hlan rawh ti se, e ram hawi aw ti mai lo maw? Pathian aw ni lo zawng lo ti mai lo maw? Kan neih chhun Pathian in min dil in mak i ti. Chuvangin tlang an chho a, thing a chep a, halral thil hlan a kang tur, tui a lei a, a sa tur kel an keng lo, beram an keng lo, parva an keng lo, thur an keng lo. A fapa Isaka mipa naupang te kha a man thut a, hrui la phuar hlawm a, thing chungah a dah a, chem a la a, a vih dawn lai takin Pathian aw hre ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. A vit hman teuh a nia, chem a phawi tawh a nia. Pathian ka lo dang awk vaih se la chu ap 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 a ti chhung khan thawi khan ni mai a. Pathian ka lo dang awk lo hlauh a. Ka duh em em chu hei hi a ni, Abrahaman Isaka a vih dawn lai tak khan a tih lai mek ti chawl zo khawp Pathian aw a hria a, Chu chuan a tih lai a thlah tir a ni. Pathian fakin awm rawh se. Nang pawh mi rel i duh lai taka Pathian aw lo thleng khan i tih lai kha thlah tir che rawh se. Zu in leh mai, drugs tih leh mai, sex tih hman leh mai, thil dik lo tih mai i duh lai taka Pathian aw lo thleng khan i tih lai hi thlah tir che rawh se. Abraham a tih lai mek thlah tirtu chu Pathian aw a si. Chu chu Johana bung sawmchang 27 ah, Ka beram te chuan ka aw an hre thin. Thil dik lo tih mai kan duh lai takin Pathian aw a fiah thin. Pathian fakin awm rawh se. Bible chhiar that chhiat, tawngtai that chhiat, inkhawm that chhiat, thil pek uikawm lai tak te hian Pathian aw a fiah thin. Chaw Pathian tho chuan ti che che rawh se, ti kal che rawh se, ama thu ngai rawh u. Abraham a tih lai mek ti chawl zo tu chu Pathian aw a ni. Pathian fakin awm rawh se. Dawt sawi mai, mi rel mai, mi chanchin chhe zawng a sawi mai i duh lai tak khan Pathian aw i hre ngai lo mi. Chaw Pathian aw chuan i tih lai kha thlah tir che rawh se. Pathian tho chu kan tih lai min thlah tir tu hi a ni. Kan fakin awm rawh se. Mi zah maw sawi a ka nuih huah huah ten khatiang a nui ve tur i nia mi tih thu te ri ni si lo bengah ni lo thlarau ah Pathian aw min hrilh tu lo thleng a ka reh hmak zan. Pathian fakin awm rawh se. Tiau ah kan kem a zo Burma lampang tiau ah khawmawi ah campus pawh kan tam heng ai tam daih kan ni. Chhun thingpui in kan chawl a, chung lai chuan ka khabe hmul te ka zuah vak thin a, ka sam te. Burma nu pakhat a lo kal a mi hnehsawh deuh in i khabe hmul te kha mek teh mi rawn ti. Ka khabe hmul hian a zar a zar che ni. Helai tiau hrut ah te i sam te i lo colour ve anyway zak lo a mi ka ti. An nui dur dur a, zak khawp mai a, haw vang vang mai a. Khatia zak deuh a mi ka va cha chhuah tak te khan Pathian aw vawtu, chhuah chhaltu, veltu, thiamlo chantirtu chaw chu i chang ve thin ang. Ka hrethiam lo pawh tih la ka awih seng tawh lo ka sawi hnem lutuk tawh tun hi vawi 25 ka sermon na tur a ni tawh. In van leh lawm va youtube ah pawh duh tawk a ngaihthlak leh tur nizan an sawi kha a ka hre chiang lo a mi ka ti thei lo a en leh tur khan rawn dah nghal che tunlai min in van nei tur. An zan ah ka sawi zawk kha. Phone ah nula nalh tak tak thlalak te en tur awm ang. Keini tleirawl leh awm reng reng hlei nen sahbawn kawr a hmeltha deuh te kan dah tha nen maw. Kan deputy speaker kha ka sawi tawh chu a thim lutuk ang. A hun lai khawvel atan a fiah lo ka tia. Ka hrethiam chiah lo a. Kraws-a Isua an khen ve khan a nakah feiin an vit a, thisen leh tui a lo chhuak a. Thisen khan Pathian lama kan sual a silfai kan sawi nasa lutuk tawh in hria. A then phei chuan thisen a chho luan an ti, kei pawn ka ti. Chuvangin thisen hnathawh kha chu kan hre fo, tui kha sawi a hlawh lo chhe teh kan sawi lawk ang a. Thisen leh tui a lo luang chhuak tih kan sak a kha. Kha kha mahni tui tak tak hi a ni lo va. Lal Isua lak a thisen lo chhuak kha tlanna hna a thawk a, nangmah lama sual kha a rawn sil lo che. Hei mi tam takin Isu i thisenin min sil fai la te an ti a. Lal Isua thisenin i awm chhung sual a rawn sil fai lo che. I awm chhung sual chu a taksa in a thihpui a, thlanin chatuan atan a lem hlen a, sual ka hmu tawh lo mihringah Lalpan a ti ta mai a. Amah Pathian lama kan sual zawk kha Lal Isua thisenin a silfai a, Pathian lung a awi a, misualte vankaina kawng a hawng a, Pathian fakin awm rawh se. Tichuan thisen hnathawh awmzia chu i hrethiam ang a, tui chuan thihna a entir a ni. Thisen cho a chhuak lo a nakah khan tuiin a zui a, kha tui tak kha eng nge awmzia? Kan mihring hlui Isua Krista a thih chian bal a phum a nihna nem nghettu chu tui kha a ni. Mitthi tawh an postmortem na hian va kal chhin teh. Mitthi tawh reng reng hnuk chak tawh chu maw an zai hian an kawchhung pawh zai se. An zai hian mitthi tawh hnuk chak tawh chu maw an taksa hi an zai thih hian maw thi chauh a chhuak lo tuiin a zui chiam chiam thin. Chaw chuan hnuk chat tawh a nem nghet a. Kraws-a Lal Isua a thih khan a nakah fei a rawng sipai ten an vih khan thisen chaw a chhuak lo, tui a chhuak tel a ni. Chaw chuan Isua thih chian bal a nem nghet a. Isua kan mihring hlui a thih chian balna a nem nghet a. Chuti lo chu Isua thawh leh chungchanga inhnialna a awm ang. Thawh lehna a ropui pha lo ang, a thih chian bal loh chuan. Kan miphum tura hi a thi chiah nge chiah lo fiah nan a nak a fei a dittu tur kha Rom sipai kha Lalpan a ruat ngat a ni a ziakah khan chhiar a. Pathian ruat ngat a ni Rom sipai kha. Pathian ruat ngei khan a nakah fein a bit a. Burma pai sermon ve hrawh sa Isu chu kan tan a thi a khel tho a tin an ti a. Va va mai a kan ti sawi ho zo. Khel tho a tin an ti deuh kher. Thihna a entir Isua thih chian balna kha tui khan a confirm. A chhan chu thawh lehna chungchang a inhnialna a awm lo nan thi chiang bal lo an phum ngai lo. Aizawlah pawh LPS neitu Pu Sawma te fapa kha a thi a, mahse zak hnuai te la lum tlat a, a vawt vek si lo a, an phum lawk lo an hmahpui a. Ka dem miah lo, kei pawh ka fapa ni se, an zak hnuai te la lum se, kap te la lum se, ka phum phal awm lo a. Kuang chhungah, thlan chhungah hian lo harh leng chu thaw ip bik dan tur a ni tur a. Thi chiang bal lo chu phum phal chin lo. I chakna bawlhhlawh te kha cross a, a thi chiang bal tih tuina confirm i hriat chuan nitin i phum phal dawn alawm. I chakna i phum phal lo kha alawm i lo tih leh thin a chin. Ka hre lo pawh ti ula ka awih sen tawh lo. Sawi hnem lutuk ta. Lal Isua thih chian bal confirm nem nghet tu a ni tui kha. Thawhlehna chungchanga inhnialna pakhat mah awm lo nan. A kan miphuma kha e a lo thi chiang chiah lo a thlanah khan a tal ṭek ṭek anga a tal ṭek ṭek anga tichuan a rawn intal harh anga a rawn tho leh a niang tih sawi tur complaint pakhat mah awm lo nan thih chian bal confirm a thih chian bal kan mihring hlui thih chian bal thu hi tui khan a a nem nghet a tichuan chu thih thi chiang bal thu khan thawh lehna a ti ropui ta a ni Pathian fakin a rawn se. Them them zia a eng poh leh eng eng zia ti fiahtu a nih ang hian i harsatna pawh a nasat poh leh Lal Isua ti hlutu tur a lo ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu chu vawiin nia pawh hian kan hriat ka duh a, a hnenah khen vein kan lawm a, A hnenah phumin kan awm a, Krista taksa ah khan mihring ui thinlung sualpu taksa tih boral a kan awm a. Lal Isua thisen in Pathian lama kan sual a silfaina, Pathian lungawina kha chu chu alawm baptisma leh Lalpa zanriah kan tih te pawh hi Lal Isua hnena phum kan nihna He kan mihring hlui Kraws a khen ve a phu, Pathianin kan sual a hmuh tawh lohna ram hung ruk chang thumah keini zingah Krista Isua a baptisma chang apiang chu tuiah ti lovin a thihna baptism kan awm tih inhre lo em ni? Tihian ka sawi anga inhrethiam mai ang. Thlalera chhang pek panga leh sangha pahnih a tipung tiraw? Tiraw? Mipui sanga a hrai tiraw? Thinchhiah ro? Anni chuan a tihpun an ei. Keini chuan a tipungtu Lal Isua taksa leh thisen kha kan ei tur tak leh in tur tak chu ni. Pathian bawk in rawh se. Anni chuan a tihpun an ei, Isua tihpun an ei, keini chuan a tipungtu Isua taksa leh thisen kha kan ei tur tak leh in tur tak chu a ni. A tihpun ei tur chuan a tihpunna hmun thla ler va pan ve kher kher a ngai a, a tipungtu Isua taksa leh thisen ei in turin khawi mah i pan ngai lo veng, van ropuina kalsanin lei hrehawmah min rawn pan, Pathian fakin awm rawh se, i pan ngai loin Aizawl atangin chhiahhlawh tluangte a hmangin a rawn pan che, pi Chhantei pawh. Zundawna thu chi zinga ka duh ber ka thlan a ni. Thu chunga zung ho a che. Midang zawng zawng nei thu ṭhak a ka nei nia. A midang ka hmu lo a, ka hmuh chhun ka nei maw te lo ti a ni. Zona Buruk chang sangha pathuma mihring fapa taksa i nei a, a thisen i nin bawk loh chuan nangmahni nunna nei hek lo che u. Enge a taksa ei, enge thisen in pawh hre loin sacrament te in kil ve ringawt zel a. Upa ho in an rawn chawi a, chhang chhe te in ei a, uain tlem te in an tawngtai ni awm takin han kun a in tep liam ve ringawt a. Enge a taksa ei chu? Khi nge ah kan chhuak dawn a mi? Enge thisen in chu Dracula ah kan chang dawn a mi vampire lamah? Mihring fapa taksa i nei a thisen in bawk lo chuan a ti si a. Unau nu ei ni awmzia chu Krista Kraws ah Krista taksa ah i mihring hlui thinlung sualpu taksa Krista taksa tih boral i ni a, thlahna phum i ni a, Lalpa ni sual a hmuh tawh lohna kha a taksa i eina chu a ni a. A thisen chhuak hmun sarih in Pathian thinlunga kan sual man ba pasarih min tlak sak a Pathian lungawi nei Eden kawng min hawlh a kan thlarau sal tang a chhuahna tak kha a thisen in chu i lo ni ta. Pathian fakin awm rawh se. Anni chuan a tihpun an ei a, chhangper panga leh sangha pahnih a tipung a. Anni chuan a tihpun an ei a, keini chuan a tipungtu Lal Isua taksa leh thisen kha kan ei tur tak leh in tur tak a lo ni. Pathian fakin awm rawh se. Nausen puan a tuam ran chawpekna thleng a hmuhin muang chu chu in tan chhinchhiat a. Engvangin nge ran chawpekna thlengah kher kher Isua hi a mut? Mutna tha an nei zo lo khawngaihthlak a, khualbuk vengtuten den ho an dem awm lutuk a, Isua a thlen vel phal lo a, riangvai tein ram chawpeng thlengah a va mu a maw ti suh. Ram chawpengna thlengah khan a mu lo ang tih a hlauhawm lutuk. A khualbuk vengtu dem zawngin kal rawh se. Ram chawpengna thlengah a mut kha maw? Aw ti rawh u. A taksa i eina tur mawle. A ran i nia. A mite leh ram tlatna hmuna a beramte kan nia. A beramte chaw ni turin, kan ei turin Isua taksa leh thisen kan ei a kan in turin ram chawpeng thlengah a mu kha a beramten a taksa kan ei a, a thisen kan ina turin ram chawpengna thlengah a mu kha kan tan chhinchhiahna alawm. Pathian fak em rawh se. Pathian thu tak hre lo chuan a khual buk vengtu dem zawngin Isua khawngaihthlak hnep hnep. Mut a tha pawh nei zo lo, riangvai te a ran chawpek a hleng a va mu va khawngaih zawng kha kha lawm kal sual. Ran chawpek thlengah khan a mu lovang tih a hlauhawm lutuk. Chu chu a lawm Pathian thu tak. A beram te kan ni a, kei beram pu tha ka ni, ka beram te tan ka nun ka hlan a ti. Inhlawhfa beram pu chuan an beram ten hmangaih lo, kei chuan ka hmangaih a ti. An thianpa an rawn chhiar ve a, inhlawhfa beram pu chuan an beram ten hmangaih lo, kei chuan ka beram te ka hmangaih e, insawi mai in sawi thei Thianpa an tu kha chu bei mak thei. Petera pawh khan Isua kha thi kha a ti, a inzui ho lai khan engtin maw khaw tir? Lalpa, nang chuan dam lo tih dam theihna te, phar tih thianghlim theihna te, ramhuai hnawh chhuah theihna, thil tih theihna te i nei a, keinin kan nei ve si lo a, bik thin a, a ti em? Bik thin a. Umm. Khaile, a rei dawn e. Kan thupui a lut ang. Philippi bung nih changa thi khawp hial a Pathian thu zawm in kha kan thupui tur kha a ni. Kei mai mai pawh hi thi khawp hial a Pathian thu zawm tawh ka ni a. Lalpan min hawisan thiang tawh lo a ni. Pathian ropui rawh se. Thi khawp hialin Pathian thu zawm ve rawh. Pathianin a hawisan ngai lo ang che. I thlah te chawkhawn pawn awm ngai lo ang. Pathian fakin awm rawh se. Kei mai mai pawh hi thi khawp hiala Pathian thu zawm tawh ka ni. Pathian hian min hawisan thiang tawh lo. Thatna leh ngilneihna hian maw ka dam chhung zawng hian min zui zel ang. Nang pawh thatna leh ngil nei nei ni dam chhungin a zui ang che, i va zui a ngai lo, a rawn zui ang che. Malsawmna te in duh leh lutuk a, in um nasa lutuk a, in um chiau zo vek a, meidan tawp ah khawi tlem ah nge ka dawn tu nge kan chah leh ang ti reng. Malsawmna in duh leh in um nasa lutuk a, in um chiau zo a nih kha. Pathian thu ah ding nghet mai rawh, malsawmna in a um dawn che lawm, thatna leh ngil leh leh ka dam chhung zawng hian min zui zel ang, Pathian fakin awm rawh se. Lalpan tlachhamin ka kalsan lo ang che min ti a, engah mah mang ang suh min ti a, ka hnute mang ang hma thei khawp a. Ngawi teh, ngawi teh, Pathian awm alawm hi ka tia thlamawng leh huai huai a. Keimah te hian a innghat nasa lutuk ang tih hi ka lo ṭhin, Pathian a innghat lo hian. Chuvangin Vawiinniah hian thi khawp hial a Pathian chu zawm tawh ka ni a. Nichinah khan Rawng ruk chang 12 leh Rawng 12 chang khat atang ka chhiar a, taksa hlanna chungchang. Piantharna ka chan hlim hian ka chhiar a rawm bung ruk chang 12 thla. In taksa chu suahsualna hriam hreia bawi a inpe phal ang khan, in taksa chu felna hriam hreia Krista tan bawi a pe phal ro tih ka zuk chhiar a. E, a lo nih hi. Sual tur pawn taksa hlanna. Lalpa tana nung let leh tur pawn taksa hlanna tho a nih hi tih hi Pathianin mi hmuh chhuah tir a, Pathian fakin awm rawh se. Setana thu pawh thi khawp hialin ka zawm tawh a. Tun atang. atang chuan Pathian thu pawh hi thi khawp hialin ka zawm ang tiin ka taksa Pathian tan ka hlan a. Vawi ni thlengin kei chu ka thi a nih pawn thlan mual a phum ka duh lo hrim hrim. Ka fate ka nupui te pawh ka hrilh lawk vek tawh a. Kan rawngbawlna kan center ah kan kawt zawlah Ka thlan tur hi ka hausa vek dawn. Ka rawngbawlna in ka lu ka phum hmak dawn. Thuk tawk in ka thlan in rawn lai anga kan nu thih ve hunah ka chunga in rawn dang a ka ti a, awi ti rap thlap a ti. Kan lam kal tlang tur vek khan le kan deputy speaker Zoa pawn thi ila vanram ka kai dawn chiang bal tih hi chu ka hria mahse hei thih dawn lai teh hi hei teh hi a awm ve a tia a dik ve tak tho a ni em? Nang pawh khawi a maw per chan la zak mai thei che a a ni em? A vui tu mawn vui emaw kan ni la ngai dawn, a sun tu mawn sun emaw kan ni la ngai dawn, a lungphun tu mawn phun sak emaw kan ni a ngai dawn, i duh emaw duh lo emaw i paltlang dawn, engkim khaikhawmna chu a pawimawh ber chu Isua neih hi a ni. Hi khawp hialin Pathian thu ka zawm tawh a. Ka taksa hi suahsualna hriamhreiah Satan atan thi khawp hialin ka lo hlan tawh a. Thi a luak bawr bawr khawpin zu ka in tawh a. Chumi hmain drugs vangin OD in vawi thum ka tlu tawh a. Damdawiin a dah ngai ten ka awm a. Thi khawp hialin Setana thu hi ka lo awih tawh a. Pathian Thlarau Thianghlim khawiharhna ka chan atang chiah khan e khai Setana thuawih pawn thi khawp hialin ka taksa ka hlan a, Pathian thuawih tur pawn thi khawp hialin Pathian thu ka zawm leh ang tiin ka taksa Pathian hnenah ka hlan a, in taksa chu in hlan a ka ngen a che u chu chu in rawngbawlna in taksa chu sual sual la hriam hria bawi a in pe phal ang khan fel la hriam hria Krista tan pe phal ro e lih hi Lalpa. I thawm zelin ka chungah thleng rawh se. Setana thu pawh mualpho khawpin ka zawm a, i thu pawh mualpho khawpin ka zawm tawh ang. Setana thu pawh thi khawp hialin ka zawm a, thi a luak bawrh bawrh khawpin i rawngbâwl tur pawn Lalpa, thi a luak bawrh bawrh khawp pawn ka kal ang. Ka taksa ka hlan che ka ti. Camping khan an nei tak tak a le. Ka hriatah a la rei ber keimah chuan chhawng 54 camping kan nei a. Doctor in vawi thum a hmunah clinic min rawn neih chin a. Ka aw chhang ngai bawk si lo a. Mak min ti tuk. Ka thianpa an check a chuti bawk. Kan thisen an la an check ting rengin an check a, sawisel tur pakhat mah min hre lo a. Aa Pu Tluangte, vitamin tal hi chu lo ei ve run tia vitamin min pe a bur. A hming pawh ka hre tawh lo, a kawmah pa fa ban phar lai a awm. Pa fa ban phar. Ka hawng thin a, ka in a, a va tui reuh e ka tia ka thian pawn a va tui reuh e tia a va tui reuh e a va tui reuh e ka tia an in zo nghal vek a. Nau pian tha ang mai in an mu chiah chiah. Chu chu camping vawi 25 na zawng in ka hria. Kan camp chho zel a, kan camp chho zel a, kan camp chho zel a, vawi 54 kan camp a. Follow pa thu kan sawi pui thei vek bawk si lo. Ka zo ta lo a, ka chau ta. Thiin ka luak ta a, bucket an dawh a, thiin ka luak a tling pum tawh mai. Ka thih loh hi ka ring lo reng reng, tuman ka thih loh an ring lo. Doctor pawn ka thih an ring, kei pawn ka thih ka ring, ka khawhmuh a fiah tawh si lo. Ka thianpa Chhuantea, Pu Chhuantea, Evan Chhuantea hetah mahni lo kal ni lo zawk ka khat. Chite Chhuantea. Tluangte chuan thih vaih chuan ka vui ang min tia. Pu Chalan ka hauh daih tawh a ti. Ka thianten vuiah min hual a. Lalpan mi kai tho leh si. An mahni zawk hi ka la vui lo ang tih sawi khi. Kha ka thi a ka luak kha ka lawm em em a. chhungrilah hlimna sawi theih sawi hlei thei lo mi kal tlang a, Setana thuawi pawn zuiin in thi a luak bawrh bawrh khawpin ka kal a, Pathian thuawi a thi a luak bawrh bawrh khawp a rawn ka bawl leh thei kha. Ka chhungril hi a hlim a, vawiina ka sermon thupuiah pawh thi khawp hial a thu zawmin tih ka sawi ngam phah ta a, kei mai mai pawh hi maw thi khawp hial a Pathian thu zawm tawh ka nia, nang pawh thi khawp hialin Pathian thu lo zawm ve la, Lalpan a hawisan ngai lo ang che, i thlah te tan. A pawimawh dawn a, i thlah te thlengin a chhui ang che. Ram thum lei panna tur kawngah pawh Lalpa thu ang hian lo awm phawt rawh. Hello phawt ang u, i tan a tha tur hi nangmah ni hrelo, Lalpan a hriat chak che a ni, Pathian ropui rawh se. Chuvangin Pathian hian min hawisan thiam tawh lo, min hawisan leh a nih chuan Pathian a tling lo ang. Min thlahthlam leh a nih chuan Pathian a tling lo ang. Pathian hian min hawisan leh a nih chuan keimah fel lo vang tal a ni ang. Nitin Lalpa rawngbâwl a duhzawng ti ṭhin a, Kohhran bel a ka awm chhung chu Lalpan mi hawisan dawn lo. Nang pawh hawisan lo vang che, Pathian fakin awm rawh se. Thi khawp hialin Pathian thu lo zawm ve rawh. Pakhat chauh ka sawi leh ang. Hei, Malaysia hian vawi thum ka lo kal tawh a, tun hi vawi lina a ni a. Ka vei chhe te lo chauh ka ti kha. Ka vei loh hlir hi ka hrilh ka hrilh mai chauh. Lalpan a vei vang chauh nia. Pathian fakin awm rawh se. Ka vei vang chauh lo kal ka nih chuan chhuan tur ka nei ang. Ka bawng hnute in In sawi ngai si lo ka zu in chang in sawi a tiang deuh hian Sap rama kan kal te an sawi a, thingtlang a ke kan kal te an sawi ve ngai si lo. He hmunah hian, he kohhranah hian, he fellowship ah hian, he community ah hian nangmah avangin min tel an chak em? I nungchang khan mite hnar zawk em? Thi khawp hialin Pathian thu zawmna i nun khan mi a hip dawn a ni. Ka pu Hrangkhuma pawh kan tleirawl laiin Upa Laihlunan Khuma Sunday School tal te hi chu rawn inkhawm ve la mawle tia ka pu Hrangkhuman ka duh lo a ti. Engah te in Sunday School zirtirtu ah khian e an thusawi ka awi miah lo paruk an awm a ti. A inkhawm hmel lo e. Reng khat pa chu in hre chiang sia. Khawtlangah leh politics a inhmang ho a, sum leh pai hmuh theihna a duh am am a pam ham ham kha Sunday School zirtirtu khan rawn ni leh zel sia maw? Khatiang a inkhawm kha peih lo. Kan nun hian mi a hip khawp nge mi a hnar tih hi hi khawp hial a Pathian thu zawm i nih chuan pantu i nei anga kotu i nei bawk ang. Rawngbawltu hi kan inti ve si anga pantu pawh nei lo kotu pawh nei lo hi kan thu tlawk fo mai ti hlawm deuh mai. Indaih lo deuh mai min ko peng reng a min rawn pan reng te hi e. Pathian thlarau in min chhuahsan lo min awmpui tih tih fiah tu a ni. Tunah pawh India sim card kan hmang thei lo a, min phone tum min phone thei lo hian tam ngawt ang WhatsApp a min rawn phone te message min rawn thawn ta te an tam ngawt. Lalpan mi hlu takah min siam a. Thu mai mai pawh ni la, tawngtai kut dawh a maw, harsatna nei mang ang Pathian tu mamawh hi min pantu hi Lalpan a siam zel. Thian fakin awm rawh se. Hi khawp hianin Pathian thu zawm ve rawh. Min an pan ang che. Min an ko ang che. Nangmah intifing viau mah la mi an mang an lian rawn lem lo che chuan in en fir rawh. Pa rawn i ni em, nu rawn i ni em. Ka pute pawh ka pitein Pathian ni chawhma tal hi chu han inkhawm ve rawh, kohhranah thil dangah inhmang peih lo mah la, Pathian ni tuk tal hi chu inkhawm ve zia rawh a ti a, han inkhawm ve a. Sunday school zirtirtu a rin loh ber mai khan a lo zirtir a, muthlu der tlat. An Sunday school zirtirtu khan Pavel, Intihar ve rawh zirlai pawh i hre dawn lo an ti kha a, tun kum chu exam ka tum lo va a ti tlat. Mi exam tum lo na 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 inkaihthawh vak tur rawh. Sunday School zirtirtu pa nun kha hmu chiang lutuk a, khang thusawi kha ngaithla peih lo. Vannei ka inti em em na chu ka unau ka thisen zawm ngei ngei te pawn keimah pianpui ngei ngei te pawn ka thusawi ngaihthlak an chak a, nina kan kal chang pawn tawngtai na nei rawh aw, tawngtai lo na haw suh aw. Ka tawngtai te ka thusawi ah te Lalpan mal a sawm a, an thlamuanpui ve a, ropui ka tih tiang hi. Mi thenkhat te chu rawng an bawl a, an chhung ten an nui deuh a, an ni hian ti ve a, an tih deuh hi awm ve maw? Khatiang ka ni lo kha ka lo tlat. Hi khawp hial a Pathian thu zawm tawh ka ni. Malaysia hian tun hi vawi li ka lo kal na nia. Vawi hnih Pudu ah min ko a ka kal tawh a. Ka duh tawk viau. A lam a hla bawk si a. Hmun dangah program kan la si a Mizoram ah. A lawm lamin min rawn chah leh a, ai ka man lo. Min hrethiam rawh u. Enge ka lo kal lai khan min rawn ngaihthlak ve mai lo. Ka ti tlat a ka kal duh tawh lo a a lawr lamah khan. A chhan chu maw? Malaysia thlawhna khan kap thla a. A hma lawk khan Malaysia thlawhna kha a bo bawk a. Ka lo thlawh hun tur kha ka mi dawh vel chiah kha nia. Chak awm tlat lo a. Mi lo kah thlak ve kha a hlauhawm a. Bo ve kha a hlauhawm tlat a. A lawm lam kha a mitmei ka hmuh duh tlat lo. Min hrethiam ro ve ni ka lo kal dawn kha kei tak a inngaihthlak ve mai lo. Ai lo kal ngei ngai pa sawi mi pe tlat mai si a ngaw rawh min hrethiam rawh kha ka man tawh lo ti tlat ka fate la te. Tawna khan min kap thla se ka fate na te si amaw. Tawna khan bo te la ka fate na te si kha ringawt kha ngaihtuah. Hei chu ka ni ni ka ni anga Pathian nen ka thleng mai dawn a. Tih kha chu hetah hian nghet tak a awm reng tho a. Ngawt nu leh pa in thih kan hlauh chan hi van kai leh kai lo pawh hi ni vak lo. Van ka kai dawn tih hre chiang chung pawh thih kan hlauh na chu kan thih hnu a kan fanu te kan fapa ten a nu a pa tih tur an rawn nei lo mai tur ngaihtuahna te mi nei ang ten nei lo mi ten rawn hmu si kan tih hlauhna te hmangaihna zel hi min hrem chu a nia. Pastor in mi phone char char a ngaw rawh min hrethiam rawh ka lo kal tawh lo mai ang ka ti tlat a ai tuna i lo kal lo hi chuan engtikah mah Pathian thu tak pian tharna hi kan chang tawh dawn mai i lo kal ngei ngei ngai pu Tluangte a zahawm sia Pathian ka hlau bawk sia umm engpawh ni se ka lo tawngtai ang. Zaninah Crusade-ah thu ka sawi dawn a, India dar 11 velah min rawn call leh la, engpawh ni se Pathian ka lo rawn phawt ang ka ti a. Ka tawngtai Lalpa, Malaysia vawi hnih ka kal tawh, vawi thumna min rawn ko leh a, thlawhna an kap thla a, thlawhna a bo bawk a, kal hi chak awm bik hleinem, chuvangin kal lo dan ka ngaihtuah a ni, chuvangin rem ti ila, Pastor te lamah hna thawk la, ka kal tawh lohna tur kawng min hawn rawh tih ka tawngtai a. Chutih lai tak chuan Philippi bung nih changa thi khawp hial a thu zawmin tih hi Pathian thu a lo thleng a ni. Rup maina umm a thih leh ka thi mai a niang chu Lalpa i tih tlat chuan ka kal ange. Ka kal ang. A thih leh ka thi a ni mai. Tiin thuthlukna ka siam fel a. Aizawla kan crusade na dah zan dar sawm thleng vel thu ka sawi a. Ka haw ngai inah ka intifai a, thil te ka ei a. A lawr lam pastor in min rawn call a, ti ta ral ral a, Hallo Pu Tluangte, hei Kohhran ho ten i tawngtai chhahna kan lo nghak thup a nia, engtin nge ni dawn, i lo kal dawn ta nge ta lo, kan beisei tlat che a ni a rawn ti leh. Ti hian ka chhang. Umm! Lo kal ang! Pastor a lawm lutuk, Eee ka lawm lutuk, phone hi ka dah dawn a nia aw. Information kohhran ah ka pe nghal dawn a tia phone a dah an lian lo ang kei ka lung ngai. Arpui lung chhia sanghar a lung lawm an ti ang deuh. Rilru ah chuan thi turin ka inpeih. Ka hnena Pathian thuthleng kha a khal em alawm, thi khawp hial a thu zawmin. Dama ka haw leh hi ka ring tawh lo hrim hrim. Tichuan, ka crusade neihna tur hma bak Mizorama ka neih sa ho kan ti zung zung a. Kal tur chuan ka inbuatsaih a. Vailiangah hian Lengpui atangin Calcutta pan turin ka thlawk thla dawn a. Ka fate te tak te te an la ni a. School ah ka va hruai a. Step atangin an school ah an chhuk thla a. Naupang chuan engmah an ngaihtuah lo. School tlai an hlau. A pa, pa bai, thil tha deuh min rawn hawn rawh aw, pa bai, pa bai an ti an tlan liam mai. Kei chu ka kal mai thei lo. Dama ka haw ka rin tawh loh avangin ka fate kha ka mini kha ka hmuh hnunun ber tur an ni. Lo ni ta sela chuan Stepan chhuk thla ka en char char khawt a, han sam chhaw leng lan thei thlengin ka thlir char char a, ka fate ka mang thla vek. Wait-te, dama i pa hi ka lo haw leh lo a ni pawhin. Lalpan lo enkawl cheu rawh se, nupui tha tak, pasal tha tak pe cheu rawh se, zirthiamna pe cheu se rawh, cheu rawh se, hlawh a, hlawh tha tak hna Lalpan pe cheu rawh se. I pa hi damin ka lo haw ka ring tawh lo a. Mawite in unauin dama ka lo haw leh lo a nih pawhin Pathianin lo kaihruai cheu rawh se. Ka hnu ka ul a. Mahni in vui liam hi chu Pathian vang chuan ka ti thei. Fate vui liam hi a har em mai hmangaih te thisen a ni tlat a. Ka dam chhawng a ka hmuh hnunun ber tur an thla ka la an tlan thla. Pathian thu awih hi a mai mai lo asin. Rambual tura kan rawn feh chhuah a kan kalsan lam te nawi ve khawp asin. Helai chauh hi thlir suh. Tichuan kal turin ka insiam fel a, ka fate ka mang tha a. Ka nupui Hei chu a thar a nia, kalphung thar. Ka nupui hmasa office ah ka va thlah leh ka awm. Thuchah hnunung ka hrilh. Hei Nui, ka hnena Pathian thutleng hi a khal tawh si a, thi khawp hial a thu zawmin tih a ni a. Thi khawp hialin Pathian thu zawmin ka kal dawn a. Malaysia thlawhna a bo a, Hmana Malaysia thlawn an kap thla bawk a, hmana a next deuh chiah kha ka kal dawn ni bawk si a, enge ka tawh ve dawn hriat a ni lo. Dama ka lo haw leh lo a nih pawhin rinawm takin kan fate lo enkawl ang che. Ka silai te ka phawrh a, naupang enkawlna pawisa i lo tla cham a nih chuan ka silai te hi lo hralh hlawm ang che. Silai i hralh dawnin ka thianpa Martin-a i contact ang, computer a chhiatin chu chu i contact ang, TV a chhiatin chu chu i contact ang, electric a chhiatin chu chu i contact ang, mistiri i mamawhin chu chu i contact ang, tui i tlak chhamin chu chu i contact ang, engkim ka dah ang vek a. Ready to die, thi turin ka inpeih. Ka cho a ni lo, ka hnena Pathian thu lo thleng kha thi khawp hial a thu zawm a ni tlat a lo. Chuan kan inmang tha a, dama ka lo haw leh lo a nih pawn tha takin kan fate lo enkawl a, hei nupui a pasal dang lo nei miah suh. Thu tawp ka sawi. Dama India ka haw leh hi ka ring lo hrim hrim. Chuan Kalkat ka thleng thla a, Kalkat atangin Malaysia panin zanah ka rawn thlawk chho a. Zan dangah chuan tourist ho te mi kan tam thei khawp mai a, khami zan kha chuan maw boruak hi a kam duh a reh duak mai mi kan tlem si passenger kha kan khat ropui si mahni awm awm hian kan awm a, kan han thlawk vang vang a. Mut chu ka mu a hil lo. Chhungril hi a harh tlat mai a. Ka rilru. rilru te te chuan min van kap thla har e aw a ti a. Hei thlawhna thlawh san zawng leh hniam zawng tuipui chu mi tuipui chungah chuan i thlawk a, a chi chu hemi san zawng te kha computer khan a rawn lang a. Mi a ni leng lo chuan khan an hre ve mai a. International flight te chu a changkang a, chhungah engkim an sem vek a, hei wine te, whisky te, beer te engkim kan ticket a tel vek a. Tah kan thlawk a ni, a nuam chuang lo. Thailand a motor hnuai biru ang mai mai khan lo a. Motor hnuai a biru kha khuh ve thei maw a ngaihawm lo ve viau ang. Kan thlawk vang vang a, ka rilru te te chuan e khai chumi tuipui chunga i thlawk a, a ti thlawh san zawng chuti zat tih a chi chit vel khan en khan kan la bo lo tih chu ka hre ve. Ka hmu a, oil palm kung vel ka zuk hmu a, i hi kan bo lo, min kap tha lo bawk. Chuan takin ka lo tum a, unau ten min lo hmuak a, lawm takin kan intawk khawm a, thla khat leh kar khat leh ni hnih ka thu ka sawi a, chuan ka haw lo hun leh ta a. Kal lamah kha chuan program ka nei a, thusawi tur ka nei a, ka la thi hman chiah lo a. Ka ti tur ka ti zo tawh sia, ka haw lam kha chu ka thi hman ta deuh riau hian ka hria a, kal lam aiin haw lam kha den zawk a. Aw kal lamah kha chuan tih tur ka la nei a, Pathian thu hrilh a la ngai a, thu hrilh dawng tur an la awm a, ka la thi hman lo deuh riauin ka inhria a, haw lamah kha chuan ka tih tur ka hrilh zo tawh a, thi hman tawh deuh riau hian ka inhria a. Kal lamah aiin haw lamah a den zawk. Unau ten min thlah a, inngai takin thla te kan lak a, inmang tha a, check in engkim ka ti fel a, thlawk leh ta vang vang mai a. Enge ka sawi duh chu ka thi a nih pawn ka thi mai niang chu. Miten malsawmna, thlarau lam malsawmna chhandamna, pianthar nei chan dawn a nih chuan kei chu a tul leh ka thi mai a, ral leh ka ral mai niang chu. Calcutta khan an tum leh chu eeh khua thleng anga ka inngai, India ka thleng leh hrim hrim bawk a. Min van kap thla har e aw ka ti kawng tluan a. Tun atanga minute 20 ah Calcutta Subhas Chandra Bose Airport, International Airport a i tum dawn e. I seat belt hreng rawh le tih announcement in mi kai tho leh a. Calcutta India leilunga kan an tum leh chiah kha Pathian ka fak, Lalpa ka fak a che. Hemi min hruai thlengtu chuan chatuan ram mi hruai thleng dawn lawmthu ka hlan a che. Unau deuh vawiin hruai thlengtu hian chatuan a hruai thleng dawn che a ni. Pathian fakin awm rawh se. Thi khawp hial a Pathian thu zawm tawk a ni. Chapo thilin ka sawi lo, i kalkawng hruaitu ni rawh se. Nang pawn thi khawp hialin Pathian thu rawn zawm ve ang che. Tichuan mite tan malsawmna i ni ang. A dik tak chuan tunah pawh hian sermon laia tlu tawp a thi thei ka ni a. Kum thum kal ta ah khan kum li dawn an tawng chu heart attack in ka awm a. Damdawiinah min zai a, ka lung an zai a, ka lung dawt vein artery, main artery kha 99 99 velin lo in block a, chu chu doctor in min zai a, scan pahnih min buai thung a ni. Thusawi tawh lo tur a tih ka ni. Mahse, miten malsawmna in chan a, Pathian khawngaihna in chan a, chhandamna in chan dawn a nih chuan a tul leh ka thi mai aniang chu. Thi khawp hial a thu zawm in tih hi a mai mai lo a ni, Philippi bung hnih chang ngai hian chiang sin teh. Lal Isua pawn thi khawp hial in a pa thu a zawm avangin keini ho chhandamna hi a thawk chhuak a. Nang leh kei hian thi khawp hial a Pathian thu kan zawng hian chu chhandamna chu mi tam takin lo hriat ve phah dawn a lo ni. Thi khawp hial a thu zawm tih hi a mai mai lo a ni. Chuvangin helai hmunah pawh hian nangni chu in ram kawl ramah te, in chhuahna ramah te ram buaithlak lutuk leh corrupt leh pi leh a sei lian in nia thil dik tak in ti ve lo va. A dik lo pawh in pawng zam thei zel a, UN ah pawh dawt in in sawi thei zel a, dawt in ziak thei a in fill up thei ve zel a. Keini kalkawngah chuan keimah bikah chuan thil dik lo a ka tih hian Pathian thununna a thleng zel. Pakhat chiah ka sawi ang. Ka fapa lian ber hi tunah hian sipai, India sipai a ni a, regiment a ni. Sipai a luh dawn hian a interview ve a, pawl 12 zo a. College kal tei duh em pawh a. Phai lama college kal tei duh chuan ka college kal thinna Shillong ah te ka zu dang che ka zu kalpui ang che ka tih pawn ka duh lo. College ka kal dawn lo, sipai ka tang dawn tih tlat chi hi nia. Sipai a zu interview ve a, physical fitness vel an zuk ti a, a rawn hawng a, a tling vek a, pakhat chiah hma bak medical, medical check up a la hma bak a, a pa ka ti tawh dawn lo. A tiang a ti maw ka ti a, a kum 20 chin chiah chiah an la a, kum 20 kha thla tumin thla thumin ka pel tawh sia min la dawn chuang lo. Ka birth certificate hi va tih danglam tir la, tichuan min va dah naupang ula nakumah ka try leh mai ang. A ti. Kei rawngbawltu ram pum huap a min pu tluang te an tih khan birth certificate kha dawt in ka va ti danglam ang maw? Pathian a va hlauhawm awm ve. A rilru hliam ka hlau siam ah khan. A zu ti hram rawh medical chu zu ti rawh ka tia. A ka duh lo. Tling lo tur sia medical te zuk tih te mawng te nen a sazu te nen a nia ka duh teuh lo a ti. E za thlak lo sual chiah hi zah tur ka ti. Aw, thla thumin ka pel tawh a, ka tling dawn chuang lo. Tling chuang lo tura mawng te zu entir, sazu te zu phawrh te kha ka duh hlei le. I tling ang. Pathian ka lo au dawn alawm. Pathian ka lo au vang a, nang zuk interview rawh. Lalpa nghah veng veng a tha kan ti a dik a, sakhu sakhu ser nghah ringawt lo to, a hna rawn thawhna tura lo inher rem ngai te pawh a awm ve. Ka ti a, zu kal hram rawh pawih a ka ti a, a hreh lutuk chungin pa thawhina avangin a zu kal a, medical test chu an zuk nei ta ngei an hrisel a zawng zawng engkim an test a, engemaw lamah ngai lo la an mawng thlengin an sazu thlengin an lo en a ni, sipai ah te chuan duh luh lutuk a, India sipai ngat phei chu. Tlin a har a nia, mi 23 lak tura 30 vel a intlar a nia. Pathian ka au tawp. Lalpa dawta birth certificate va tih danglam a, ka fapa nakum atan chance a buatsaih a dawta thil ka tih ai chuan tuna interview na ah hian a tling ngei theihna turin i chhiahhlawh hian ka au che. Khawngaih takin in han inhnathawh Lalpa min hmuh tir rawh ka ti a, ka u hmeichhia nen kan tawngtai dun bawk a. Lungawi lo deuhin lo hawng a kha tling lo tur si sipai lal hmaah kekawr te kan zuk phelh a, mi an bungbut tir a tia. Aw Pathian kan au alawm. Dik lo tak khan birth certificate ah khan va ti duh ila chu ka ti thei asin, hmelhriat ka nei tha lutuk. Ka fanu birth certificate pawh Mimi Lalmingmawi a ni a, Mimi tih kha official name ah lo awm si lo a, birth certificate a dah that leh a ngai si a, Lalmingmawi tih chuan lo dah si a, Mimi Lalmingmawi tih dah ka duh a, ka thiannu ka va kal a, ka va pan a, ka phone a, e lo kal rawh ka lo tihsak ang che. Kha, Pu Tluangte lo kal thingpui lo pe rawh a tia, ka thingpui in chhungin an ti fel vek reng a, awlsam duh lo. Ka fapa birth certificate pawh chu kha mi kum apiang ni lo kha aia naupang apiang ang khan va tih tir ila ka thei reng alawm. Mahse thil dik a ni lo va, thil dik lo tih hi kei chu Lalpan mi thunun zel a, mi hmu zel a. In tan chauh a ni lo, kan tan a ni kan sawi ni. Tah chuan ka tawngtai a, ka fapa sipai a tlin theihna tur chuan Pathianin kan tawngtai na tlawm tak a lo ngaithla a. Pathian fakin awm rawh se. Chawlhkar hnihnaah dak atangin ka fapa sipaia a tlinna lehkha kan in an rawn thleng a kan chhir mai chu Lalpa ka fak a che i hnathawh a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kum 20 chin chiah an la a, kum 20 kha thla thumin a pel tawh a, lak miah lo tur kha a tling tlat a ni. Engkimah tawngtai leh dilin ho thi khawp hial a thu zawm tawh hi chu e, kan taksa mamawh zawnah pawh hian Lalpa hi a che thin a ni. Chu chu i kalkawng atan vawi nia ka sawi duh vangin hlat deuh atangin kan sawi kual duah duah a nih kha, ti khawp hial a tho thu zawmin. He rilru Krista Isua pawh a awm bawk kha nangmahni a awm rawh se. Ani zawngin Pathian tluk a awm a, Pathian ang a awm chu thil hlak hleh thlak hleh hleh thei ruat lo. Mihring te anga lo piangin bawi an intitlawm thi khawp hial a thu zawmin amah leh amah intitlawm. Lal Isuan thi khawp hial a Pa thu a zawmna in Khawvel chhandamna keini chhandamna a thawk chhuak a, keini unau thu awihna leh thi khawp hiala Pathian thu kan zawmna hian Lal Isua chhandamna kha hre lo ten an lo hriat ve phah dawn a lo ni. Thi khawp hiala thu zawmin Lalpana thu kan zat tan malsawm rawh se. Amen.